Hei kan hma lawkah VC hi kan inthlan thuai a rinawm a, VC hi kan duh chuan kan pawt tawi thei a, a dan te pawh kan chhui vek tawh a, hma tak pawhin kan pawt tawi thei a, tunah hian buaithlak em em chu VC te Local Council te kan mi leh sa te nih loh vangin min thawhpui tha duh lo a ni. Min thawhpui tha ve reng reng sela chuan inthlan te hi thil ho tak a ni a, tih thuai te pawh hi a ngai chuang lo. Amaherawhchu kawng then khawh hmun thenkhatah min thawhpui tha duh lo em em a, a buaithlak em em a, chuvang chuan inthlan te pawh hi buatsaih te pawh hi a tha mai awm ang e tih te kan sawi ho thut thut tawh a, chung te pawh chu in lo hriat ve hrim hrim atan a tha ka ti a, mahni venga kan VC te pawh hian min thawhpui tha theuh selang chuan hmasawnna mipui sawrkhar kha kan siam mai dawn a ni a, tih that duh lohna hmun a lo awm thin avang hian harsatna kan lo thleng thin a, entir nan tar chawmna kan tih te, heng pianphung a rual ban lo te, pension te leh hmeithai pension recommend chungchangah te pawh khaw thenkhatah chuan an lo tih that sak duh lo a ni tih te kan hria a, kha kha pawimawh em em a, keini lam party lam pawhin heng hi tih miah lo tur a ni. Ka a a mamawh tak tak te an nih chuan eng ang mi pawh ni se kan dawmkan hi kan party manifesto leh kan policy nen a inhmeh em em a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni.